Tharava iomang u ziak tu sangte Ronald Galatia bunga chang som palia tanga som paruk nangma in mangai angin ivengte I mangai tur ani ti thukam khata hian dan thu zong zong chu afam kim to ani si nima sela inin sia inin eiton si chuan inin ti boral ton lo nan phim khuro chuti chuan hei hi kati ani Tharava omro ti chuan ti sachak na chu in zom don lo nia mi hring hi chuan fel na le that na reng reng min siam tu pathian ma a suala kan lo tluk to awang khan kan nei to mia lo ani hi chutiang kan ni chung chuan mangai top lovin min la mangai reng si a chu min mangai na awang chuan mi sual le thimai tur ten nun na kan neya chatuana akianga kan chen ve theina turin afa pamal nei chhun chu kan thi ai aron thi tir ta zoka kan sual putak sa chu amarwalin khen be a ti hlum aloni ta ani kha a thole na a chuan nun thar min lo peto in ama kan rin na a chuan thil siam thar kan lo ni to a tharau thiang hlim ama ring tu te hne na apek chu keima ni chhunga lo cheng to in ra tha chhuwa thein min lo hruai to thin khowela kan zon mangai na te lim na te rem na te le thil dang te po a tharau zara chuan kan lo changin kan lo nei vek thei to ani khowela hian hetiang zong zong hi kan zonga anei tu dik tak pan lova ani lo lama kan zon thin awang hian lung oi akim thei lo thin ani hi rei lo te hlim na le lom na te chu han nei ve thin mai ila are le mai thin Christarin na a tharau thiang hlim kan neya ero kan mamo engkim kan lo nei to thin tharau ra zong mangai na te lom na te rem na te do thei na te ngil nei na te that na te rin om na te nun nem na te in sum thei na te ani chutiang kal zong dan a om love ti in Galatia bunga chang somni pani le ni thuma kan mu ani Krista isuarin na chuan Tharava om kan lo ni mai to kan rin na chuan Krista hne na khen be in kan om to a nima sela kan lo nung ta zoka keima ni ni to lovin Krista chu keima ni a alo nung to zok ani si a kan chhunga tharau om zara chuan pathian du zong angin kan lo nung thei to thin rin lo na awang hian kan thi chiang lo thina khovel thil nen ham kopin in soimoi kan tum tamai zok fo ani hi kan sual zong zong thina crossa kan mi hring hlui thi ve to arin na chuan than muala kan vui liam to te ang hi kan ni to eng anga drugs le zu tinasa a nom sakna chi hrang hranga lo tal kwal viau thin po ni se drugs emo zu emo zongin anron thole to ngai lo khovel nom sip bol na a hun mang tur po in anron thole ngai to mia lo ani hi chutiang bok chuan kan sual na zong zong kan sim thei lo kan boi pui em si te hi crossa amarwal khan khen be vek ani to a sual nei to lova ruat kan ni to min boy thin tu sual laka chuan chhuwa zalen vek kan lo ni to in sual ne a thole nun chu kan nuna ruat sak kan lo ni to zoka he thu tak thu kan chan dam na chan chin tha ring tu chuan ne na an changzel thin ani chutiang nun thar nei to si chuan kan rin lo tlat thin awang hian kan mu le khoi thei lam hi kan le en jok tlata mi chak lo le thlem sam tak hi kanin mu dan alo ni a suala
kan om pha ta reng thin ani hi rin tur min pek lalpa Isu Krista ero heng min ti nok thei zong zong te hi ro pui takangam tu kan lo ni to mi doi le ring lo te chan tur chu mei dil ani ang ne tu apiang te ero nunna lallukhum peka omin chatuanin kan nuang Galatia bunga chang som paruka tanga som pariat le chang som ni palia tanga ni ruk ka soitum chu hei hi ani tharawa om ula ti sa chak na chu in zom top lovang ti sa du zong chuan tharau lam thil akal tlata tharau la in ti sa lam thil chu akal tlat boka anin kal ton tlat awangin in ti du engma in ti thei thin lovani tharau hruaya in om zongin dan nuaya in om love Isu Krista a om te chuan an ti sa chak na tele du na te chu an kheng bet to ani tharawa nung kan ni to chuan tharau hruai ang zelin I omang u in chotona in eat sik tonin ma ni I in ngai hlu suang u lalpan malsom chewro se